Chungleng le Hnuaileng indo theuh man lai hian satel hian rul puitui avenga nakina chuan sakhi hi alokala satel chu rul puitui in zuang kalen sia ka soma satel chuan ekhai keizong in ka zuang kalen ve zo lawang rul puitui chu ka bo ke ngei do na alom do ne mai atia ma se sakhi chuan bo ke ma la ka chan tla tang che lau reng reng su ti in a thlem lui tra la satel po chuan ni emole ati ve ta a ti chuan sakhi chuan rul puitui chu a han zuana a zuang ka len theih me a satel po chu pak chei kha ti in a han zuang fe a ma se a zuan khum thei talowa a bo ke tarap me a apurul puya poi a khoita sakhi chuan a hlau ta em me a chan ngam lo na pui chuan ti ngai na dang hre hek lo le tela tlan ta mai ro ka hum ngam big lo che ati a arangin atlan bo san ta a chuti chuan satel chu atlan po tlan hlei thei lo chuan chuk zong e lumin alum ta bop popa sa sa ina denga sazup inte sangal inte adeng zela an hne na chuan rul puitui ka bo ke a min hum ro khai ati zela an lo hum ngam lo zela nakina chuan savom in hi azuk deng le dot meya ani chuan tunge ka indeng alo ti a satel chuan keima telte a atia savom chuan enge I hlova khati elo tlan chiat chiam mai atia ani chuan sakhi nen rul puitui kanin zuang ka hlen sia ka zuan khum ve zo lova ka bo ke ta a rul pui chu ka hlawa ka lo tlan chi ani nang zong in min hum lulang che atia savom po chuan ekhai ka hum ngam lowang che tlan le mai to alo ti a atlan le ta a sakei in hi azuk deng le a tunge ka indeng alo ti a satel chuan keima telte a sakhi nen rul puitui kanin zuang ka hlen sia ka zuan ka hlen ve zo lova ka bo ke ta a ka hlawa ka tlan chi ani a han ti a sakei po chuan ekhai chu zong ka hum ngam ozong lo mai che tlan le mai to alo ti ve le si a atlan le ta bo bowa nakina chuan mura in hi azuk deng le dota tunge ka indeng alo ti a satel chuan keima telte a sakhi nen rul puitui kanin zuang ka hlen sia ka bo ke ta a ka hlawa ka lo tlan chi ani atia a hum himna atil ngala mura chuan lau reng su keman ka humang che atia atla hnuaia chuan abi ruk tir tatlata rul pui chuan satel hnu chu aron chuya sa apiang chu aron zot zela mura in alo thlen don chuan aron tleng rile ta hrui meya mura chuan chu eng thom nge ni ta atia satel chuan chu lom ka hlo chu rul pui tleng thom ani chu atia rul pui chu alo thleng ta a mura hne na chuan telte ailo mu em a han tia mura chuan mute su e atia rul pui chuan a ring hel dewa I ina hian a hnia ka top si a I munge turani I thuk ruan niang e I thaka hanzar te atia mura chuan a thlale lam chau chu a hanzar tuaya le lam kha hanzar le te atia mura chuan helam hi zong ana ani ati tatlat maya rul pui chuan tlem te talin han kau te ati trala a han kawa satel mei mor chu a muta hlo maya chuta rul pui thin rim chuan Chungleng le Hnuaileng indo theuh apuang ta ani chute chuan Hnuaileng zong chu anin kau khoma indo tur chuan anin bua sei tamup mupa Chungleng ho zong po anin kau khoma bung pui zara hian an fukhom thup mai boka in beidan tur chu anrel ton tamup mup maya anrel zo chuan anin beita a rul pui chu a handing ura bungzar le lam chu na tak hian a han vobal hlok maya azara savafu zong chu andar ta chum maya Hnuaileng ho chuan an ho tu rul pui thil ti chu an loma an hlim ema an ho tur tura rul pui alo ha dam deuh hnu chuan ading le ta ura bungzar le lam chu a votliak ta maya
Hnuaileng ho chu an hlim na sale zuala Chungleng ho ero chu an ngui ruai hlom towa an zinga chuan bak hi alo tel ve a thlo ve theih awangin Chungleng zinga a in chiar ani nima sela Hnuaileng ho chu chanṭha zawka an lan ta ka wang chuan an hnen lama a thlok thla a hei mi en ula kalute ka ha te hi Hnuaileng ka ni hi ati a Hnuaileng omin a ve ta a anin deuh chu anin beina sa deuh dewa chengkol te hian pit ngal te chu deltlia an tuma vate te po in changpat hi mantral an tum boka alian in alian ate in ate ma ni tum tok tok chu thahnem ngai takin an in peya nakina chuan mura chuan rulpui chu a chingta nok nok maya rulpui chu a chauta chu wak chuan Chungleng ho chu an hlim vele ta thunga an ho tupa mura huaina le thilti ro pui chu an loma an ho ve ta hluah maya bak chuan a hmuin Chungleng lama tran achak le ta hle a an hnena a thlok chho le a mi en ula Hnuaileng ka ni lo hi thlapo ka nei hi atile ta a anin deuh chu nasa tak hian anin beizela nakina chuan rulpui chu alo ding le ta ura bungzar chu a han vole evaka a votliek zo talova akak puya chuan a in bang oita hnup meya chu vele mura chuan a zang ru tak meya chuan a hmuin a zuk chil tiak tarap meya rulpui chu a thita Chungleng lam chu an au le ta dur dura a topa chuan Chungleng ho chuan an ngam tange nge ani nakina chuan in remna an siam ta a an lo in ngei le ta a an in daulai khan bak kha adoi zep em awanga thokpalai fo ani awang khan Chungleng le Hnuaileng an in rem hnu po chuan pol tur a hretalova a in za puya kho enga chuan ei tur zong poina chuak ngam lova puka atom bo renga zana kho thim hnuwa ei tur zong in tun thleng hian ala chuak thin ani